mun pakhat thim le re ruya chuan lu juli le afanu ju jen te chu phuar hlawma da in an thil ti chu adopa an soi thadu lo chuan dim na reng nei lowin kutan thlak bok nen anin puang rang hle ma se a zong zong in an la soi du lo fana jingya laka an che dan chu an pom thlapa presidential suta nge yanom tir thu le ma se an ra man na lo ang takin mi padang an lo langa an ni pon tunge ani an shat bik lo thu chapur soin an laka khongai na lan tir sham tur chuan an ngen zuya shenya ril ruwa ero khamizan khan chulai hmuna chuan hun amang ve nge ya jingya ompui tu kha ama ani thei mai ngem ti chu angai to a rang takin chulai hmuna na thok chu kau watin presidential sutan neina athil thleng te chu CCTV record ang ena du thu a shila ma se maktak main khamizan khan an computer hack ni in engkim abo vek thu in thiam lo tak chuan an lo shila presidential suit chu room pahni an nei thu te pakhat zo ka director u an ti nge jangya ta na an ra man pa thu te soin chimlama shenyan te omna ani ve thung thu chu an shila ma se khamizan khan maktakin an room anin haipol thu le director u chuan mo phurna alak lo nan rang takin a in thiar film zui ti te soin ju jen shat puina thlapa chu pa chu omani bok shenyan chuan ju jen tanu fa meng khup lak mai chu melin khongai lo la dil fan ma se a hrai son tir ta mak chuta an chhuan nu deuh chuan atuk lama CCTV camera te en tura meiche pakhat zooming u ti mingpu local thu te chu soi ve satle in chu minga shecha ero shenyan chu ameng kok mai zooming yo po damdo in lama a test result te lamin depression lam chu engma anei haulawa ma selem channa khove le a ham thatna turani don nyaw wangin chu natna chu nei der nge anga ya doctor po chu shen maunu ani mai to do na a phut anga inrem na anei pui lawani chuan ti in thiam takin anora alo man tura tan poisa a pethlap bok doctor po chuan lo pom ve maya chuta akal tur chuan nurse tho thu soi shefu in jingya chungchang ani shenya nin mipui ma a akop pui ni thu alatar lan miaw lo wangin shenya zok chu phasan tu wanga in abial nu la chu thlathum mi na wala pai zui thu te an soya mingyu po chuan makalo ti ve hle jingya tlo tur chuan vervek taka mengin akal zui tak ngal jingya room wa thlen chuan jingya chuan phone lo khoin mengyu a mu chuan alom lo mel le a mengyu ero in ron pan ngalin ngei om tak hian ala nui zui jingya chuan be peilo vyang ma se belo thei lawin asiama jingya chuan annu pa in kara lawin rol lo ni se hetiang an ni arin lo thu a soi ve maka mei chena sataka ni bok nen a in sum du bik lawe mengyu la in shenyan tan chuan a thatok ni in a in sha em ni lo ti ve sak sakin a phu lo zia a shila chuta a phone phorin a ma shenyan nen depression in a ti boi la ya a hnem na atana a thu soi alo record khaple in lungai lo tur le tuna chuan engma ni na la nei lo ma se akuta engkim nga tura ti in mo phur na lak vek atum thu a shil na ani a jingya chu a thin rimin ananon le ta chu mai ala ni lawa mingyo chuan ama chau ni lawa ani po chuan shen thi sen dik tak nawa pai thu shilin ma se ani ero a ming po shat lawa tunge ani ti po an shat lo fa bol lo mai pai thu a shila jingya chuan thin rim lu tuka lo nam sonin mingyu po in nom ti mel takin a chwa san zui ta ngal jingya shom tilu tuke ro in sum haulawin a chap chuak ta hiala shenyan telama ero hacker chuan CCTV record chu asyam thatto thuran shilin shenyan chu damdo in lam lo pan tum mek ani a chol hadam ve turin shilhloma se angai thlaman lawe doctor kol dong zuin mingyu in atham niya angai pa khan thudik engkim natna engma anei lo thule mrs chen ni na tur mang changkai awaw mai ba ka poisa apek thu aron shil ta veka tuna mingyu chu khoidam do ina nge ommek ti zotin jingya omna a ani ti asha chuan lauthong takin anaw te chu chulam pan chuan na kalpui ta ngal
mingi omna kebina thlen chuan ama hmu tur reng alo om to lawa nurse hmu masak ber te chu zotin anni chuan surgery anei thu anlo shil tamai dark car alo liam ve nual to bok nen chulam pan chuan man hmo takin atlan le nga la ma se awa thlen neu chuan engkim chu ani tur angalo ni zo vek to ba ka jingya po hmu tur alo om to lawa naw pai phalna a hming zia hnan vek chu lo hmu tirin shenian chuan kut khur dar dar hian a kenga damdaw in corridor re taka chuan mangang takin a thut ta nuai bawk a assistant chu ron lang thuain cctv record an siam that to thu chu ron hmu in engkim a chiang zual zela shenian ta ni ro shi omna ba thlen bel cha anei der si lawa jengya chu biak tumin voi tamakola ma se chhana renga omlaw chuta a phone na voice message alo nu chhia chu hongin jengya chuan atan chuan akal san reng thin hlut nei velo mingyo lam thlangzo ka nga in engkim chu thu top alo siama tuna chang chuan a thla zalen to tur thole mingyo nen chuan omdun ngei turin a shila ma se shenian chuan alo pom theilo dingin anupui chu khoi hmuna pa om se zon hmu nge tuma anaw te ho bekwal ngalin airport mai ba ka rampon chwa theina zong zonga anupui lo ngai ven kwal tura shilin mengyo po chu a omna hmun she turin a shela jingyo chu zon hmu a thil ti zong zonga mo phurna langam turle a hmangai em mukir le ngei tur chuan chana khole don tabok kumnga nuron langin reporter te chuan jengya lili ti an sha doctor lar tak chu komna hun nein damdoi siam chwa thar thatak alo nei le ring to a doctor thiam takani bok nen a na tho a that em awang chuan ani ber lili chuan a thil ton chhotle ma zong te soin a kianga om ve reng a professor jang hautin omlo ni se chuan hetianga thlen thei bik lo tur thu soin a fak ve le a interview an zo nu chuan professor chang chuan doctor bia in jingya luna aron omle zau zau to thu a shila a shat na te anlo kir le don ta a doctor po chuan nga in anaw har sat taka anei nuwa stress induced amnesia anei dan te po so in professor chang chu a hlau thong ru le a engma she to lo se adu zok jingya lili tia ming thar nei ta bok chu arun kalta ka chuan phone chu da vatin anti ti a alu churun nom lo le dewin professor jang chuan alo zo thwai boka chumi nuwa a hriat na hlo chungchang chu soin anun hlui che tak shat kur le ai chuan tunna anei sa a chuan hlim taka om chu adu zok lowem ni ti in professor jang chuan alo zo ta chuti lai chuan afanu porun tlan lutin anu jingya chu arun kwa chata jingya po in anun hluya engchia nge thleng ti shelo ma se tuna chuan nun nuam le hadam thlak tak baka afanu akianga a oma atan chuan chu atok lutuk ti in hlim dak chuan afanu chu akwa a atop ta